Chris Decker pahaw satak mai chulo lang masaberin anu puihlui Jamie nen chuan video call in an inbia Jamie chuan an inthena lekha ming sign vat turin a ron nora ma se Chris a chuan inthen len chu tha tilovin an inkar siam that le adu thu a soya ma se Jamie chuan inthen mai chuan pani tan that jok thu soin inthena lekha chuan sign vat tur chuan ti thunga chutiang ani ta ka chuan Chris a chuan alo sign tur thu hrilin phone call chu ti top ta a zana chuan Jamie chuan fanu uiloi chu mutira uiloi chuan apa ngai thu anu chu hrila anu po chuan ngai ve tho thuin alo chang ve boka Chris chu ador kal phone thina chuan adan pa ngain ice cream lei turin akala chuta chuan mecha chelo tuk tak mai sky chu awa muwa ani chuan engwain ber hinge leila thang tin Chris chu an zot ve ngal boka Chris chuan wine chu than puita a sky uber chu kan cher ani ti a hriat chuan Chris chuan amator chuan awa tha hong taringota sky apartment an thlen chuan sky chuan a roommate nen an in mu thiam lo thu soin a ho hre wanga zan rai tak theng hong lo ani thu Chris chu hrila Chris chuan khonga in ama ina chuan hruai hong ta zoka anin luan ani tu pa Ronald chuan alo thiru renga Chris in chu ro pui ti ema wang chuan anu le pa in ani ringa ma se Chris chuan ama ta liau liau ani thu hril thung security software siam chu Google company nena man to taka hral awanga hosa ani sky po chuan modeling lam alo ti ve to thin thu tele a chol san tak thu te hrilin an ti duna an do kai de nu chuan in hnim nai tial tialin atopa chuan damlai par chuan tlan dun ta a atuka chuan sky chuan Chris chu hong sana Ronald chuan thilom zia alo man ve ti toy awang chuan sky chu an lo fiam vela a roommate lisai chuan zana alo hon lo chan alo zot wata ma se enga ma ngai lovin a room a chuan lu chan daya lisai chuan kongka hong turin tima se sky ril ruwa chuan Chris abak om lo thung Chris po chuan anopui fanau te nena hun an man ho lai te hre chuakin a fanu chu angai ve le thin zana chuan bar pakhata akala chu bar chu sky thona lo ni in Chris chu aron bengal wata ti chuan Chris chuan anupuin in chena lekha ti fel tura aron nor thu de chu sky chu hrila pona chuan in zui chuak zelin an chung ko chanchin le an selin dan te an in hril ton vela chuti an ti mol mol lai chuan Chris motor chu mi pakhatin ruk alo tum lai chuan va hmuwa chu ruk rupa thin rim chuan ron bein Chris ke ru chu awok ti sak tamaya sky chuan Chris chu a hruai honga Chris an a private nurse ko atum vele sky chuan amana boy pui thiam thu soin private nurse chu ko boy lo turin a hrila Chris an a qualification an zo chuan KIIN kol thiam chen om lo ti pa chuan sky chuan zei fashan hin an fo pa kewa chutia zei taka an ti vel ta ka chuan a private nurse po chu ko talova sky chu a bung ruate la turin apartment a chuan kal ngal vata a che the tak si lova chuan Chris chuan a kongka passport chu sky chu hrilta a lisai chuan a roommate sky lo hong hun tur chu hak hel takin lo thira Ronald chuan lo ti puin ani chu angai na thu tele sky chu angai nat ve lo thu a hrila chuti lai tak chuan sky chu ran hongin abung ruate chu an pekngal zunga lisai chuan khonge kala tum ti an lo zo chuan sky chuan akal san ri angai thu soin lisai chu a fopa hemi te chian don hi an noin ngai zong reng ani mel le mai Chris samu hilaron har chuan sky chuan nui sanga lo enin aron fok ngala tlaya po chuan pona te in tilhemin hun nuam takan mang duna Chris chuan sky nena chuan a hmangai thu a hrila ma se sky chuan idam doi in to wang mai me ni lo mo ti pa chuan ani pon a hmangai thu a hrila atuka chuan Ronald tan in lo man thin an tum chuan lisai lo thireng chu awa mu a sky po chuan Chris phone unlock alo tum ve na samaya Ronald chu police ho chuan thu zot fi in ani chuan angai zong sky na kalsana wanga mani in tilum tamai ani arin thu hrila ma se police ho chuan an database
Sky ti ming pu tu man om lo thu an choi thung media lam an lo thlen ve le chuan Ronald ta chuan apartment vel chu lo fak chiamin anoi em awang chuan police pa po chuan kalsan da inge nge a Chris chu an pui hlui Jamie in en chuan in video call le in sign vat tur chuan ron nor le a ma se Chris chuan a boilu tuk awanga la sign man lo ani thu a soi thunga a ke atliak ti a riat chuan Jamie chuan an fanu Willow in en an la ron kan tur thu a hrila Jamie chuan a pasal chu mi film khur tak security ngai poimo tak ani thin si a chutia hriat chian no private nurse a hire mai chu mak atiril ru hle a Sky in bolhan chuan Chris chuan Sky bag chu check velin lisai ne na an thalak chu a mu a chu vele Sky chuan a ron mu a film khur chu om ti thu soin enga ma ngai lem lo chuan a in tuam na towel chuan Chris chu ron the in damlai par chuan tan dun le ta zana chuan Sky chu Willow room thina chuan lutin a teddy bear pompa chuan hla sai na mu hila atuk zinga chuan Chris chuan a phone mu mai lo awang chuan a zong na samaya chutia zon kwalai chuan breaking news a thlira meche pakhat thi thu ni in chu meichia chu Sky thalaka mi kha ni ti a hre chuak ngal chuti lai tak chuan Sky chu ron hongin eitura ron hona Chris chuan a hrianu thi thu lo hril ngalin police phone wat turin a hrila ma che Sky chuan lisai chu ama tha ani thu le ar sa elai chu a tui thu soi chung chuan a thil ti chu in thiam lo na nei ei lo chuan Chris chu a hril tamaya Chris chuan makti takin a ena lisai chuan zona anga thei lutuk awang le a thik awanga that ani thu te lisai in telescope nei awanga bula omve mai mai ani thu te le hun rei tak chung chu Chris chu alo en thlak to thu le thil theng zong zong chu arwa man vek ani thu te chu Chris chu zam ei lo chuan a hril tam mi amaya Chris chuan thin rim takin Sky chu in chu san ngal turin atia ma se Sky chuan hlau lo ti hriat tak hian an lo nui vela in thiar film tum vele chuan Chris phone mang chuan kong khar te chu lok ngal veka phone chu sak tum vele Sky chuan lo te sin Chris chu ni ko thelovin atuta Ronald po chuan apartment chu then fai tumin alo in ruam mana Sky de telescope a mu chuan an en kwal vela meche pakhat ruakal om a mu futa ka chuan chair lam vin chu nu chu na tho thul thakin a thlir ta zoka Sky chuan Chris chu phuar betin a security code a zota Chris an a hril du lo awang chuan plot luin soi sakatum ta Ronald ta chuan a telescope mang chuan en kwal zelin Sky chu a muwa Sky chuan Chris a poisa chu a ruk sakta a thil nei te po chu hral vek turin ti a alei tur te an local huna an rin hlil lo nan Chris chu a thu fai vela chu vele Chris chuan re lum tumin Sky chu a reka ma se ani chuan bak cheina oma chuan a vi saka an du dan anga om lo ani vai chuan an pui le a fanu chu tha saka an vowa ti chuan tablet te chu da bo sakin a security wire te po chu a po hoi saka mi an non kal ti a hriat chuan Chris chuan an ron chan thei be sei takin a lo thlira ma se ka ruk tum tu Sky tho pui lek kha lo ni in Chris a thil lu nei te chu phur chua thral an tum hi a lo ni a an kal chu vele Ronald ta a kar chunga lo biru reng chu ron chuakin Chris aina chuan lutin Chris chu wa mu a chu vele Sky chuan Chris a phone atang chuan a lo hmal veka Chris chuan police call ngal turin Ronald chu angena ma se Ronald chuan poisa pek phot lo chuan a pui don lo thu le mobile phone chuan thlok cancer an thlen thei awangin aman ve ngai lo thu a hrila chutia poisa phut kwal ve lai chuan Sky chu ron lut thuta Ronald chuan chem te a tinin atlan chia Sky chuan samurai nen chuan lo fashan hian zui ngala chuti lai chuan Chris chu lo tal chuakin a snowmobile mang chuan alo tlan cheve thei ta rama Sky chuan Ronald chu a vit hlum ve le ta Chris man mo lutuk chuan lungsuin kongpuya chuan in for thla chu vele chulaya motor local chuan lo bol pui ngal vatin miswalan om nei lo thu choi pa chuan police chuan kola tilom zia hril turin Chris chu phone chuan pe a chutia Chris an phone an man lai chuan ama in chuan thleng le ta dei mai le
chu ve le Sebastian a chuan alu tau tir ngalin ni ko thelovin omzui le ta Sky po chuan an ruam man lok ti hriat tak chuan thisen kai nuangin alo ngak reng boka Chris a chuan Sebastian a chu ama chan chuak tur emaw ati awang te chuan an nui chaw vela Sebastian a chuan Chris ati ang mi hosa chu an rok thin thu le Sky chu mi bum thiam ni tura train chhuah thu te a hrila atuk verlama chuan norpein khua chu an thlir tir vela mi hosa ani awanga mera the che hnuai chia puin Chris a ero thung chuan tuma hnuai chia ngai lo thu le ama Sebastian ate chia chu ru le misura ni awanga angai nep thua soi ve deuh khera chumi zan chuan Chris a chu an pahnia du to ka an khosavel thom chu an ngai thlak tira anuwa chuan Sky chu lo kalin an hun man dun toite kha alangai tur thu Chris a chu a hrila Chris a ero chuan a thil lo chhoi to zong po kha dot vek ani ringin Sky ti po chu a ming tak ani po rin lo thu soi ve thung alo hmangai man to thu soin anei zong po chu pek a ui lo thu soya ma se Sky chuan oilovin poisa tam tham tak chu ada that aringa Sebastian abula chuan a hruaya a bank account chu a fingerprint mang chawa khoi che thei ani awang chuan Chris a kut zung pui chu an tan sak ta mi amaya Jamie chuan an fanu Willow in an non kan an tum thu alo soi to ang ngei khan an ron kala Willow chu ngai thadewin a room thina chuan a lun hal wata anu Jamie ero thung chu chuata ti sen kai te a hu awang chuan angai a thachi alo Willow chu a aw hala ma se Sky chuan Willow chu ron pom chuaka Chris a omna azo chuan Sky chuan alamu thil thu le hidanga ron ka le mai zok turin ti a Jamie ngai thalo chuan police call a awawa chu vele Sebastian chu ron langin anu fa chuan Chris a omna chuan an khung ve ta a ti chuan Chris a kuzung pui chu kuta chuan tron betin Chris a poisa chu la chuak turin an kal chuak ta a Sebastian a chuan Sky chu danglam dawin a hria a ma se Sky chuan a that thu soin an thil ti tura chuan ril ru pezok turin a ti a an chu lan chuan Chris ate po chuan tlan chu dan turan lo dapa banka chuan Chris ang taka omin a fingerprint mang chuan a poisa da thatna chuan an lut theita Jamie po chuan Willow chu ceiling a lon lu tirin tlan chu an lo tum ve mek zela Chris a chuan a sum le an hriat awanga rok tok ani ti Jamie an hril chuan Jamie chuan a thuruk chu hrilin anin then chuan Chris an suma pek ve lo a hlo awanga lo lak chuah vek to thu le hundanga alo da that vek thu te a aya ale khaziak alo da thu te a hrila Sky te pahnih chuan chu an va hmu chuan an thinrim kher mai phone atangin Willow tlan chuak an hu vele rang takin an ron tlan len ngala Chris ate chung kwa chu an zong hal Chris a chuan Sebastian a chu a ron bei ngala ma se a hliam tur nen Sebastian a chu a hne lo na samai ani chuan lo soi sa thepin Sky chuan pistol a ron tinin Jamie bi ruk na ron zota Sebastian an kap hlum tura alo fui chen ta ka chuan Sky chuan Sebastian zok chu kap hlum ta dei mai le chu rem changa lain Chris a chuan Sky chu ron bei ngala a phone chu thu sakin a tlan chia a Sky chuan Chris a chu zui ngal a phone mang chuan music te playing light te chu Sky ti buina na off a Sky chuan ti hlo nan a silai te chu an met buak vela anung lama tang chuan Chris a chuan a ron bei thuta ma se ani chuan awma avita Jamie chuan ron sanin Sky nen chuan in sol vele ta ma se Sky chuan ne lo kher mai a ke a hliam tuarin a che thei talo Chris a po chuan Sky ke a lo vit ve boka chuti an nu pa a che hluma tum lai tak chuan an rin lo tak main an fanu Willow chuan pistolin Sky chu ron kapin anu le pa chu haron chanta a Jamie chuan Willow chu kwa ngalin an chung kwa chuan himta thil thleng tura thlen zo vek nuwa chuan vai police yangin police ho po chuan ron thlenga Sky chuan a thi ma chia chuan a ming dik tak chu Margaret ani thu Chris a chu hrilin a movie chu a top ta ani khati song khatun tumatan chuan ni le phot mai chela thlir tu zong te hun man nuam le vekule